Chang 22 khat, Keini zawng kan khawsakna chu vana ni si a, chuta tang vek chuan chhandamtu Lal Isua Krista chu kan nghak reng a ni. Ani chuan a thawhin engkim pawh ama thu thuin a awmtir thei. Chumi thawh ziang zelin kan tlawm lai taksa hi ama taksa ropui anga awm turin a siam tha leh ang. Chanchin tha Luka ziak bung 23 chang 25 ah helna leh tual thahna avanga tan ina tang an dil kha a chhuah a. Isua erawh chu an duh duh a tih ata an duh duh a tihah a pe ta a. Isua erawh chu an duh duh a tihah a pe ta a. Lalpana thu thianghlim kan chhiar kan nunah malsawm rawh se. Amen. Nimin lamah khan Philippi bungli chang li thu hmangin thuchah kan ngaithla tawh a. Khami thu te kha ka rilruah chuan nasa takin a tlan a, amaherawh chu thiam takin ngaihnawm taka kan ngaihthlak tawh avangin ka rilru nizanah vawiina kan chhiar a pawh hi chhiar leh sawi chu nih tawh rualin thlirna tlang dang atangin kan ram dinhmun mek leh khawvel leh kan ram leh kohhran ho dinhmun ka en hian Pathian thu puan chhuah tul tih ka neih tun hnaiah nasa leh zual zawka ka tlang au pui thin chanchin a han sawi a kha pawimawhin ka hria a. Thla hmasa lawkah beirual kan hmang a, chutah chuan ringtu nun tih kan zir a ni. Tichuan ringtu han tih lai tak maia hi Pathian ring rawh u tih te Isua ring la tichuan chhandamin i awm ang i chhungte nen han tih ang chi te Lal Isua ringtu han tih ang chi kawngah hian kan ram mipuite tu pawh khawlaiah pawh zu rui thle mai mai damdawi tih pawh ei ru pa pawh ei ru nu pawh nawhchi zuar nu pawh zawt vek rawh u. Isua i ring em? Ti ila, ring e an ti vek ang. Mizo hnam chuan Pathianin khawvela hmangaih em em a, chuti chuan a fapa mal neih chhun a pe a, tu pawh a ring apiang an boral lova chatuan a nunna an neih nan. Tichuan he Pathian thu hi heti lo hian inziak zawk sela ka duh mange aw ka ti a ni. Pathianin khawvel a hmangaih em em a, chuti chuan a fapa mal neih chhun a pe a, tu pawh a hmang apiang an boral lova chatuan a nun nan neih nan tih ni zawk sela. Zurui thle mai mai eiru mi chuan Isua a hman lo avangin vanram a kai lovang. Tichuan a awmzia chu Isua ringtu tih hi Isua hmangtu tihna a ni. Kan beihrual thu zir kha Isua hmangtu nun a ni kan zir. Kohhran zingah kan ramah Lal Isua hmang lo ringtu inti si kan tam em em mai hi a pawi lutuk. Suahsualna thil chi hrang hrangin min bawm a ni. Chuvang chuan Pathian kohhran hote pawh hei leh chen Lalpa enkawlna leh kaihhruaina kan dawng a, kohhran kum 50 a tling ta. Tichuan Pastor term khat, bial term khat ka hman leh ah ka tling ve chiah dawn a kum 50 hi. Chumi a ni chung pawh chuan kum 50 la tling lo chung pawh hian kan tleirawl chhuak chhova kan nun leh vawiin tun meka kan nunah hian ngaihtuahna leh thil thlir kawngah hian danglamna a nasa, puitlinna kawngah ke kan pen nasa a. Nimina thuchah kan ngaihthlakah khan kum 50 chu vanglai tak a nih tur lam lama engkim ni chhuak vek tawh. Chutiang ang zawng chuan kan ngaithla a dik hmel hle in ka hria a, mahni nun tawn a. Hmanah khan hre ve viauin kan inhria a, kum a lo upa telh telh a, kan hriat loh zia kan hre telh telh a, chutiang ang chuan kan nuna hi a kal a ni. Chumi ang chiah chuan Rangvamual Isua Krista Kohhran kum 50 leh. A ram pumpui huapa Zorama Isua Krista Kohhran kum 53 hi beiseitu min ko hrangtu Lalpa min kohnaah leh kan chhehvela mitena min beiseina kawngah pawh hian mi puitling tia chhiar ngam a ni em tih hi ngaihtuah tham deuh a awm a. Kohhran upa hlir ni ula sawi a chak awm ka tia chulai chanchin a chu ka sawi thui lo vang a. Amaherawhchu pawimawh em em a chu Mahni tan ni tawh lo, midang tanah zawk, fate tute tanah kum 50 chinah tawh chuanin mahni nupui, mahni fanaute chutiang chuan mahni tute tanah nun hi a inhal ral telh telh mai a ni. Mahni mawi tih zawng, mahni tha tih zawng, mahni duh zawng tih ang chi lam a leng tawh lo va. Inpekna leh inhlanralna hunah kan lut tawh tihna a ni. Chutiang chiah chuan Rangva Mual Isua Krista Kohhran leh Zorama Isua Krista Kohhran hi mahni tan nung tawh lova malsawmna ni tur atana beisei a ni tih hi kan chian a pawimawh a. Chutiang dinhmunah chuan Lalpan min hlangkai a, Lalpa kan lawm e tih hi tawngka mai chuan a awl khawp mai a. Ka Saviniara thuziakah khan ka ziak ka kan ramah hian tawngtaina dik lo ka ti mai a, chung zawng zawng chu i hnenah lawmthu hril chungin kan dil a che kan ti a. Chuan thihna in min nang chin a. Chu thihna chungchang kan chunga thlen mek lai chuan khawhar inlengte hnenah lawmthu te kan sawi a, an thil tih chungchangah te tin thihna kan tawrh dam lohna harsatna kan tawh chhanah Lalpa hnenah lawmthu ka sawi kan sawi kan ti thin a ni. Kan lawm tak tak em aw tih hi ngaihtuah chian a pawimawh a. Bible min zirtirnaah chuan Lalpa ah a ti lawmna tur min hrilh kha. Malsawmna ah ni lo, thihna ah pawh ni hek lo, harsatna ah pawh lawmthu sawi turin min ti a ni lo. Chung ang zawng zawng a thlen mek lai pawhin kan harsatna aia thil ti thei Pathianah zawk lawm rawh u ti. He thihna kut vawt hian kan run min luhchilh mek a, he harsatna hi ka chungah thleng a, sukiang turin, kal tlang turin chakna kei chuan ka nei miah lo va, mahse a kut chaka min chelhtu Lalpa ka neih che vangin ka lawm e. Ka harsatna ah lawmthu ka hril lo, ka lawm bawk hek lo. Mahse chu harsatna min kalkaipui thei Pathian kan nei avangin amah ah kan lawm a ni. He rangva mual Isua Krista Kohhran kum 50 pawh hi a zin kawng a bum boh lutuk kan ngaithla teuh tawh. A zin kawng a bum boh lutuk. Nimahsela anni chuan kut chak taka chelh rengtu Lalpa an nei avangin khang kum 50 chhunga harsatna zawng zawng aia thil ti thei Pathianah Lalpa kan lawm e tih hi kan tih tur a chu ni. Chutiang anga lawmthu hril tel zel chuan in duhna te chu Lalpa hnenah hriat tir rawh u, kan dam lo, harsatna in min tlak puak mek Lalpa Nimahselei lehkha thu chuan lawmthu hril tel zelin a ti, He natna aia thil ti thei Pathian kan neih che vangin kan lawm e, nangin min ti dam ang che. Chu chu kan dil dan tur a ni. Chutiang taka Lalpa nena inbiakna nung chu kan neih a pawimawh dah tha ang. Tichuan vawiinah hian Chawhma lama kan ngaihthlakah khan kan hria a, hmabak zelah a hun bikim huna Pathian lal ram a tak tak a lo thleng tur chungchang thu a. Tichuan, vawiinah kan chhiar tak Philippi-ah khan Krista Isua Pathian chung lam kohchhan lawmman hmu turin Tiam chin lam chu ka pan ṭal ṭal a ni. Vanthumna thleng a lak chho a awm tawh ah khan hmu tawh reng inti ka ni lo, famkim tawh reng inti pawh ka ni hek lo, a ti a, bul a rawn ṭan a. Tichuan, Unaute um manah ka inngai lo, Krista mi man chhan kha ka man thei dah lo maw tiin a umin ka um zawk. Tah chuan a duh tawk lova Pathian chung lam kohchhan lawmman hmu turin tiam chin lam ka pan ṭal ṭal. Krista Isua Pathian chung lam kohchhan lawmmana chu eng nge? Kan tlawm lai taksa hi ama taksa ropui angin a siam tha leh ang. Chu hun chu tirhkoh hian nghakhlel takin a thlir a. Nasa taka rawngbâwl hna thawka bei a tlan chiam chung pawh khan paihthlak ka ni ang a, chu ram chu ka luah zo lovang tih hlau hian boruak mai ka hnek tawh lo. Keimah ngei hi ka inhnek a, ka taksa ka tichhel a, ka thuhnuaiah ka dah. Engvangin nge chutianga tih? Paula hian maw ama duhzawng ni lova Lalpa duhzawnga rawngbâwl hi a duh lutuk a, Lalpa duhzawnga rawngbâwl a duh lutuk a, a duh a puitlin theih nân a taksa a tichhel a, a thuhnuaiah a dah. In dah duh loh vangin alawm. Kan taksa kan thuhnuaia kan dah loh avangin maw Pathianin a hman tak tak theih tur hian nunin hlanna a awm thei lo. A nih leh kan zingah hian thil tha tih duh lo in awm em ti ila tunge awm ang che u? Thil tha tih in duh, engati nge in tih mai loh, in taksa kha in thuhnuaiah a awm lo a ni. He taksa hi kan thuhnuaiah a awm lo avangin thil tha tih duh mah ila kan ti thei lo thin a ni. Lalpa tana mi hlang, Pathian tana hman tlak ni tur chuan Kan taksa hi kan thuhnuaiah kan dah ang a, chutichuan kan thuhnuaia kan dah tawh chinah Lalpa i thu ang zelin ka chungah thleng rawh se tih hi a dik tawh ang. Mahsela keini erawh chuan kan taksa kan tichhel lo va, kan thuhnuaiah kan dah lo va, thusawitu thusawi kan inmutthluk san mai mai a nih hi. Mutthluk tunge duh che u? In duh lo. Mahsela, in taksa a chhel lo va, in thuhnuai a in dah thei lo va, in mu thlu leh thin alawm. A pawi asin. Chuvang chuan vawiinah hian Laltirhkoh Thianghlim chuan a khawsakna van kohhran atang ngei mai chuan Chhandamtu Lal Isua Krista lo kal tur a ram a famkim a, a miten kan chan tura chu nghakhlel takin a thlir a. Chu ram chu a luah thlen ngei ngei theihna tur atan pawh a taksa a tichhel a, a thunhnuaiah a dah a, a duang takin tirhkoh thianghlim chuan thihna kut vawtin a man mek lai khan A ni, kei zawng ka tlansiakna kawng chu ka hlen tawh a, tiin felna lal lukhum atana dah awm chanchin chu a sawi thei. Tir Timothe hnena lehkha thawnah chiang takin a rawn sawi. Keini hi chu mi chu kan zir a pawimawh a, Pawimawh em em a chu Pathianin khawvel a hmangaih em em a, a fapa mal neih chhun a pek a hi kan duh duh a kan tih atan min pe tih hi vawiinah kan hriat thar nawn a pawimawh. Chu Pathianin a fapa mal neih chhun khawvel a pek a chu Khawvelin a duh duah a tih atan Pilata ka hmangin, Pilata kal tlangin an duh duah an tihah Isua chu a pe ta. Juda ten an chhe dawng kraws-ah an khai kang a, a tuarna lungrun leh lungchhiat thlak zawng a thlir a sawi chuan maw Kan biangah mittui a luang thin. Ti vak ila chu vawiinah pawh thenkhat mittui hi chu ka ko chhuak khawp ang. Mahse chuti chuan ka ti dawn lo. Kei zawng a na ka tih zawk chu kha han chhe dawng kraws ah khan kan Lalpa kha nilengin na tuarin khai kanin a awm reng reng lo. Nilengin khai kanin a awm lo. Vawiin erawh chuan ka hring nun hian nileng mai ni lo hian kumpui ling let a ka Lalpa an chhe dawng kraws a ka khen beh thin na zawk hi chunglam hian na a ti hian ka hre thin. Zoram hian Lal Isua Krista hi ka ring ti siin a hman lo avangin thil ti thei lovin a phuar mek a ni tih hi vawiinah hian kan hriat a ngai. An tana damna tur chu a ni, Lal Isua Krista chanchin a kha. Kheng bettu kut bawr tih a an ziakah chuan Lal Isua kha a hmai an tuam, a kutah an phuar tiin engati nge Isua kha a hmai an tuam? A chhan chu maw? A hmai an tuam loh chuan a hmangaihna hmel leh a mitmenga hmangaihna lo langa kha an hmu anga an kheng bet thei lovang tih an hlau. Chu chu an hmu anga an nun kha a inthlak danglam ang tih an hlau. A kut an phuarna chhan chu hmangaihna in a rawn phar chhuak ang a, kilhtu turte kha hmangaihna in a kuang kuah ang a, an thil tih tur a kha hlawhchham ang tih an hlau a. Chuvang chuan hmangaihtu hmai an tuam a, a kut an phuar bet a ni tiin kheng bettu kut bawr tihah khan a ziaktupa hming kan theihnghilh chu le. Chutiang ang chuan a chanchin ziakin a awm. Kan ram dinhmun mek pawh hi, kohhran pawh hi kan ni em, kan in en a ngai. Hmangaihtu hmel leh hmangaihtu kut hi maw hman chhuah theih miah loh leh hmuh theih lova tuamin phuarin a awm mek a ni. Chu chu phelh kan duh a, chu chu phar chhuah tir hi Lalpan a duh a ni. Chuvang chuan chu mi a tih theihna tur atanah chuan vawiinah hian nang leh kei a hmanrua kan awm. A hun bia thlen hma loh chuan Lal Isua hi khawvelah hian kan hmu lo vang. Nimahsela, Lal Isua Krista hi miin a hman duh chuan a hmangtu nun kaltlang hian khawvelah inpuang chhuak zel Pathian fakin awm rawh se. A hmang chhuaktu nun kaltlangin Isua hmangaihna hmel, Isua hmangaihna kut chu hmuh theih chan theiin a awm zel. Vawiinah hian ngaihtuah chian ngai em em chu Ruthi i khan a pi Naomi hnenah khan i kalna piangah ka kal anga, i chi te chu ka chi te an ni anga, i Pathian chu ka Pathian a ni ang tiin a sawi a ni. Vawiinah hian Kohhran Upa, hmeichhe hruaitu, thalai hruaitu, a nuho hruaitu, Kohhran Upa te kan inngaihtuah a pawimawh khawp mai. Nu leh pa te, kan fanu, kan fapa te hian a pa Pathian hi Pathianah ka duh ve an ti ang em? A nu Pathian hi Pathianah ka duh ve an ti ang em? Moab hmeichhia Ruthi chuan aw Naomi nun a en vang vang a, I Pathian chu ka Pathian a ni ang, a ti. Kan ram thalai rual te hian sawi duh ta sela, Ka nu Pathian hi kei chu Pathianah ka duh lo, ka pa Pathian hi kei chu Pathianah ka duh lo, min tih san tawh mai thei a ni. Tunge i Pathian chu tiin min zawt sela, Kohhran thurin an la anga thenkhat chuan Oneness thurin hmangin Pathian chu an hrilh anga, thenkhat chuan Trinitarian thurin hmangin Pathian chu an hrilh anga, Enge sawngsahlawtna nei? Enge tangkaina nei? Eng thil tih theihna nge chu chuan a ken ang? Engmah a keng lo. Ani si chuan engtin nge Pathian chu kan hrilh ang? Tunge i Pathian min titu hnenah hian ka Pathian chu tidamtu a ni tih a sawi si hian damlo kan te hnenah Enteh, hetiang natnah hian chuan chumi damdawi in chun thiam khawp asin. Doctor chu mi kha mi chu tha khawp mai, ti zut zut pastor, ti zut zut kohhran upa, ti zut zut hmeichhe hruaitu ni reng reng suh u. A tha ber chu Lal Isua a ni. Isua hi a tha ber he natna tan hian. He sual thil tih theihna hneh nan hian Isua a tha ber. Chu mi chu kan ring a nih takzet chuan kan hrilh tur a ni. A ring a hrilhtu chuan Isua a hmang a ni tih hi vawiinah hian kan chian a ngai a, Zoram hi kan hrilh hriat a ngai. Kan Pathian hi hmangaihna a ni tih te hi thu ringawt a ni. A hmangaihna chu a ringtu nunah hian tih lanin awm mawlh rawh se. A ringtu nunah Pathian chu hmangaihna a ni tih miten an tam an tem hunah chuan maw lo kal rawh tia ka va ngai lo. Engtin nge Lal Isua Pat kan Pathianin a tih? Kohhran hian kumin hi sengkhawm kumah kan puang a tiraw? Sengkhawm tur hi nang leh kei kan ni a mi? Engtin nge Bible in a sawi? Ka hmingpu apiangte leh ka ropuina tura ka siam apiangte chu anmahni chu ka din a, a ni, anmahni chu ka siam a ni titu hian he huangah lo hian beram te ka la nei, anni pawh in rawn hruai tur a ni a ti lova, ka la rawn hruai tur a ni a ti. A van ropui em aw! Tih ve tur hi kan nei lo ang tluk a nih chu. Mahsela, a pawimawh chu maw? Isua kan hmang ang a. Duh duh a tia tana min pek hi ngaihdam nan, hmangaih nan, thenawm khawveng te nek nan kan hmang ang a. Vawiinah chuan keimahni rilru in Kan duhamna in thenawm te kan an nek a, kan ram bak hung belh kan duh thin a. Mahsela, thenawm te nek nana Isua hmangtu chuan a ram ri a pel thei lo reng a. Midangte huat nan Isua hmangtu chuan anmahni chu a hmangaih a, an chhunga thlarau sual chu che thei lovin a do thin. Midangte huat nan Isua tha ber. Midangte hmangaih nan Isua tha ber. Isua lova hmangaihtu cheu chuan in par vul lai thliah a tum ang a. Isua hmanga hmangaihtu cheu chuan a hnen in thlen theih loh hlavin a tanpui ang che. Nula te u, free advice a nih chu. Isua hmanga hmangaihtu cheu chuan Pa hnen inthlen loh hlavin a tanpui ang che u. Mahsela, tisa hmangaihtu cheu chuan a kil kil a chuh mai ang, a biru tha tha dap mai ang. Chu chu hmangaihtu tak leh der hriat nan a pawimawh. Chuvang chuan vawiinah hian Pathianin hei leh chen min hruai a, kum 50 lai mai min hruai ta. Lalpa kan lawm e tih hi thu a ni a, a lawm tak tak nunah erawh chuan Lalpa a rin Isua Krista hmang chhuakin Midangte ngaihdam nan, rawngbawlpuite nena thawhho nan, midangte rem nan, midangte huat nan, rawngbâwl nan engkimah chutiang ang chuan an hmang thin a. Chutiang taka Isua hmangtu thil ti thei lo tumah an awm lo. Tirhkote thil tih bung thumah Petera'n, Ka neih chhun ka pe ang che, Nazareth Isua Krista hmingin ke in kal tawh rawh, lo dam tawh rawh. A dam mai alawm maw? Isua mi in a hman chuan heng chhinchhiahna hian upa a ti lo, ringtu te chu zui zel ang. A hming min pek hi nang leh kei hian putah kan duh tawk a, thil tih theih nana hmang tur a pek tel kan ni. Kan chhehvel ami tam takin pu duh si lovin chu hming chu thil tih nan an hmang a, kan hmingin Benglawn an la mek a ni. Engtin nge vanah rorelna nia a lo thlen dawn? Lali chuan engtin nge a sawi kha? Tu te nge nih ka hre lova che u a ti dawn. A hming pek pu duh lo tu te chu tu te nge nih ka hre lova che u a la ti dawn khawp. Isua sawi a ni, ka sawi a ni lo. Chhinchhiah a, Ramuai te kan nawt chhuak a, damlo te kan ti dam a, chutiang khatiang an ti a. An ti ngei alawm. Mi hming hawh hian benglawn te pawh a lak theih a, eng eng emaw tih theih theuh a awm alawm khawvelah hian maw. Chu hming chu hawhin thil tih theih nan chuan an hmang teh meuh mai, mahse an pu duh lo. Nang leh kei a hming putu hian thil tih theih nana kan hman hi Zoram leh Pathianin a nghak a ni tih hriain vawiin atang hian Pathian Kohhran hoten chu hming ropui tak chu puta duh tawk lova thil tih theih nana hmang chhuak turin kan taksa hi ti chhel ila. Tiam chin lam chu i pan ṭal ṭal ang u. Chung lam koh chhan lawm man hlu tak lak tura chu a awm a ni. Chumi dawng leh chang ngei thei tur chuan mahni taksa ngei mai boruak duh tawk lova inhnek a, tichhel a, thuhnuaiah dah a, kan duh ang taka Lalpa rawn bawl tawh turin Pathian Kohhran hote i inbuatsaih thar leh ang u. Kan duh duh a kan tih atan min pek Lal Isua Krista hi a hming ropui tak chu puiin nimahsela thil tih theih nana kan la hman lohna hmunah hian thlen chin ata hmasawna Lalpa chunga kan lawmna tih lan nan a hming thil tih theihna chu khawvela Pathian Kohhran hoten hmang chhuakin Isua avangin Kohhran hote, thenawm khawvengte i hmangaih ang u. Mahni nupui pasal kawppuite hnenah Isua Krista vangin ka hmangaih che ti thar leh ila, tisain pumkhatna piah lamah thlarauva pumkhatna nun duhawm tak nen he Zoram Pathian tak hre lote hnenah hian Pathian tak chu hriattir turin Lalpa Pathian chu Engkim ti thei, ti damtu a nihna te hi a taka ti lang turin he ram tlu chhe mek siam tha a tung ding leh turin kum 50 lai mai min hruaitu Lalpa hian mahni tan ni tawh lo, midangte tana luang chhuak tawh turin A hming min pek hmang chhuak tawh turin min ko tih hriain chu kohna chhang tura taksa tichhela thuhnuaia dahtute kan nih theuh theih nan Lalpana thu kan nunah malsawm rawh se. Amen.